Thurin pakhatna, Thuthlung hlui leh Thuthlung thar bute hi Pathian thu a ni a, heng chauh hi rinna leh thiltih tehna dik lo thei lo a ni. Thurin pahnihna, Pathian pakhat chauh a awm a, amah chauh chu biak tur a ni. Amah chu thlarau, mahni a awm a, hmun tin a awm, thlarau dang zawng zawng leh thil dang reng reng laka hrang si a ni a. A mizia-ah te, finna-ah te, thil tih theihna-ah te, thianghlimna-ah te, dikna-ah te, thatna-ah te, takna-ah te leh hmangaihna-ah te tawp chin nei lo, chatuan mi danglam ngai lo a ni. Thurin pathumna, Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a, an pathum hian Pathian pakhat an ni a, nihna thuhmun, thil tihtheihna leh ropuina intluk an ni. Thurin palina, Lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathian chuan mihring hi hriatna, felna leh thianghlimna a ama anpuiin mipaah leh hmeichhiaah a siam a, mi zawng zawng hi bul thuhmun leh chhungkhaw khata unau anga inṭhuikhawm vek kan ni. Thurin pangana, mihringte chuan anmahni duhthu ngeiin Pathian dan an bawhchhia a, thiam lohna leh chhiatnaah chuan anmahni an inbarh lut ta a. Chu thiam lohna leh chhiatna leh sual hremna ata chu anmahni chhan chhuak tur leh chatuan nunna pe turin hmangaihna tawp nei lo Pathian chuan a chatuan fapa neih chhun Lal Isua Krista chu khawvelah a rawn tir a. Ama zarah chauh chuan mihringte hi chhandamin an awm thei a. Chu chatuan fapa chu mihring takah a lo chang a, minung pakhat, mize pahnih nei, Pathian tak leh mihring tak a ni kumkhua ta a ni. Thlarau Thianghlim thil tih theihna in nula thianghlim Mari chuan a pai a, a hring a, mahse sual a nei lo. Misualte tan Pathian dan chu a zawm famkim a, Pathianin dikna a phut tlen chhuak tur leh mihringte Pathian remtir turin inthawina tak leh famkim atan a inhlan a, Kraws-ah a thi a, phumin a awm a, ni thumniah mithi zinga ta a tho leh a, Pathian ding lamah a han chho va, chutah chuan a mite tan a dilsak reng a, Chuta tang chuan mithite kai tho tur leh khawvel rorel turin a lo kal leh ang. Thurin parukna, Thlarau Thianghlim, Pa leh Fapa ata lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtu-ah a siam a, an sualzia leh chungpikzia te a hriat chian tir a. Krista hriatna kawngah an rilru a ti var a, an duhthlanna te chawk thovin, Isua Krista chu an Lalpa leh chhandamtu a pawm tur a ngenin, pawm thei turin a pui a, anmahniah felna rah chi tinreng a thawk chhuak thin. Thurin pasarihna, Pathianin Kristaah chuan mi zawng zawng hnenah chhandamna famkim chu a thlawnin a rawn hlan a. An sualte sim tur leh Lal Isua Krista chu an chhandamtu atana ring turte, amah entawn a, Pathian duh ang taka inngaitlawm leh thianghlima nung turte in thu a pe a. Krista chu ringa a thu zawmtute chu chhandam an ni a, sual ngaihdamna te, thiam chantirna te, Pathian fa nihna te, Thlarau Thianghlim chenpuina a zara tih thianghlimna te, chatuan ropuina te an chang a. Ringtute chuan tun dam chhung pawhin chhandam nih inhriatchianna lawmawm tak chu an chang thei a. Thlarau Thianghlim chuan khawngaihna hna a thawhin thu te, sacrament te, tawngtaina te hi hmanrua ah a hmang deuh bik thin a ni. Thurin pariatna, Krista dinchhuah sacrament te chu baptisma leh Lalpa zanriah te hi an ni. Baptisma chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga tuia sil a ni. Hei hi Krista nena kan inzawmna te, Thlarau Thianghlim zara piantharna leh tihnunna chhinchhiahna leh nemnghehna a ni a. Lalpa hnena kan inhlanna thil tih a ni bawk. An sualte sima Krista chu an chhandamtu atan an ring tih puangtute leh an fate chantir tur a ni. Lalpa zanriah chu Krista thihna hriat reng nana chhang leh uaiin chan ho hi a ni a, ringtuten Krista thihna a hlawkna an chan chhinchhiahna leh nemnghehna a ni. Ama mite chuan amah leh a inhlanna an pawmzia te, an hlawkpuizia te, a rawngbâwl tur an inpek zelna te, Amah an pawlna leh midang nena an inpawlna te entir nan a lo kal leh hma loh chuan an chang ho thin tur a ni. Sacrament hlawkna te chu Krista malsawmna avang leh rinna a changtuah tharavin a thawh avanga lo awm a ni. Thurin pakuana, ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhran inpawl hona a tel te, Krista sacrament leh a thil serh dang vawn that te, a dan zawm te, tawngtai zel te, Lalpa ni serh thianghlim te, amah be ho tura inkhawm te, A thu hril ngun taka ngaihthlak te, Pathian malsawmna an tawn ang zel a hlim taka pek ve thung te, anmahni ho zingah leh mi zawng zawng zingah Krista nungchang ang tih lan te, khawvel puma Krista ram tizau tura beih te, ropui taka a lo kal lehna hun nghah te hi a ni. Thurin sawmna ni hnuhnungah chuan mithite chu kaihthawhin an awm ang a, mi zawng zawng Krista rorelna thut phah hmaah an lang ang a, he dam chhunga an thil tih that leh that loh ang zelin rel sak an ni ang. Ringlote leh misualte chuan thiam loh changin an sual hremna an tuar ang. Krista ringa. A thu zawmtute erawh chu a lang changa thiam chantirin an awm ang a, ropuinaa lawm luhin an awm ang.